Mi inthup Sawmkima bungkuana. Sawmkima pawn candidate zinga zuih tlak bera an ngaihpui leh an duhpui Pu Lalnunmawia chu thlang chhuakin an inbe fel zuih ta thuai a. Jimmy-a kal chak ve, kal hman bawk si lo chu an nuih an nuih hlawm a. Sawmkima pawn a vawi khat nan politics lam hawia feh chhuak ve tura rilrua siam felna a ni ta bawk nen a inbuatsaih nasa ve khawp mai. Thanpui lah chuan a lo phurpui thiam nasa bawk nen a zin chhuah hma zan chuan Thanpui te in lamah inkhalh phei vut vutin Jimmy erawh Nancy zun zamin a phuarna deuh nge ni dawn ni, a liam leh tak vuah vuah kha. Pi Hlupuii pawn lo fuih mawlh mawlhin, Nang chu campaigner i ni ve lo va, i tawngkam leh nun fimkhur hle ang che. Tin, i thil vei em em sawi chhuahna remchang a awm ngei ang. Miten an en bik dawn che tih hria la, mi duhsakna zawng zawng che ban ngawt suh la. Mi hausa leh pamhamte thangkamah awk lo turin fimkhur ang che. Zu leh sa mipat hmeichhiatna kawngah chuan ka ngaihtuah hauh lo che. Chutih rual chuan tunlai thangtharte hian an duhzawng an hmuh nan chuan engmah tihhreh an nei hauh lo tih hriain zuam awmin awm ngai suh ang che. Tihdam aiin invena tha an tih kha a tih lai chuan Thanpui erawh a lo ner ru leh tawh a. A ni chu a sermon tui leh dawn tih a chiang em a tin ni. A phone phawrh zal zalin Pu Hruaia chu a text zui zauh a. Rei a rial lo, Pi Hlupui tawng kal lai chu a phone ri chuan ti tawp chaihin a phone screen a rawn lang hming chu hupin, Ehe, ka lo theihnghilh daih tih leh room lama kal chu rualin A room chu chung lamah a la kalh hmak zui. Sawmkiman Thanpui a va melh lai tak chuan lo melh let ve chaihin thirhip thei chhuak thar ang maia inhip tawn ruak ruak ang maia inpawm zui chawtin an inmelh hnai tulh tulh a, tin an inmelh chhing ta riai riai a. Chhing ve ve chunga thu tam tak infah tawn mawlh mawlhin an lei hmang chuan an inbe chhunzawm mawlh mawlh pek a. An lo tui deuh nge ni dawn ni? Huh tih thawm a rawn chhuak tlat. Rang zeta inthlahin Jimmy pek chuan a ve ngei che u chuan tia Jimmy nui sung hmai chu nghenchhan dup chuan deng nghal chiahin Jimmy-a nuih chu a za tual tual leh nghal. Sawmkima thu tum hmun mai te chuan a nuih ti za zualin thawk leh khatah a nui kal lai chu tawp chaihin Sawmkima'n zawh a tum mek chu a rawn sawi chhuak zui zat a. A hmui tuai zauh pah a nui sukin Nancy te in ka thleng kha rimtu pathum a lo nei ve a, ka va ngaihsak lem lo. Nancy pa nen kan inkawm daih nghe nghe. Mahse Nancy khan midang awm lai lai khan I rawn keng lo mi duat a rawn ti pek a, duat tih tak kha chu a tih palh ve tho a nih hmel. A pa a melh zak zak danah leh a lei it awm zet a chhuah zeuh danah khan ka hai lo a tih lai chuan a lei it awm em em a che lo ti hluk tu Sawmkima chu melhin enge a lei nen lam hian ka it asin a va fresh tak aw, i thanpui ang bei bui hi a ni ve lo aw a'n tih zawm leh daih a. Sawmkima chuan, Khanglanga che, ka duat i malmum nalh zia hi i hmuh ve ka phal loh vang alawm, i hmuh theih tura a chawn tak ngial pawh tih lantir ka phal loh. Sawi zawm teh a ti ta thuai a. Ni dawn tak, a father khan min la zilh titih zui. Mahse, midang haw hnu kha nia, ka ring tawk cheu a, Pathian huat zawng angin nung lo hram ang cheu min han ti dap dap chu e. An mut hnua sekrek khawih neuh neuh pawh inthlahrun awm duh deuh va sin. Ka chi hut thut ut mai lawm le. Umm, thupuiah lut ang aw, a ti hluai pek a. Duat min tih palh pawi loh zet hnu khan a inleng te khan nuam an ti ta vak lo nge ni dawn ni, an haw ta daih a. Kei pawh ka thu rei viau tawh lo. Ka haw tur kha ka motor bulah min lo chang pek a. Engmah pawh ka sawi hmain pakhat khan min rawn hnek ngawt alawm le. Pathum lai an ni bawk nen indaih loh kha a na dawn em mai a, rang taka phe thutin ka motor ka lo lawk lo kha ka van neihpui ta a ni ber e. Chemte tal pai rawh min tih thin ka lo zawm kha ka ti fuh khawp mai. Lal fimkhur a ni awm reng i lo ni. I fimkhur a zarah chemte chu ban nghalin rawn hnai ber dul nemah tak mai khan. Vihtlum thawih a tih lai chuan Thanpui lo inhup chawi chawi chu melhin ka tum lai tak khan a tlanchhe ta pek alawm le. Tlanchhe lo se chuan ka tai thler nual ang mawle a la ti ham ham zui. Ka vittlum i ti dawn emaw tia a hrim hrimin an hmel i la hre thei em tia Sawmkima zawhna chu Thanpui chuan naupang ang mai an tlanchhiat tawh chuan a tawk tia lo hrawkin Jimmy-a chuan an han tlanchhia ka au zui vel kha chu Tom Cruise ka ang riauvin ka hria sin. Thingpui va lum teh, in awm dun hi ka kham, in inkiss vak vak ringawt mai. Kha, i hmui te pawh a fawp chhah leh vek tawh alawm tiin a aw a ring leng lung si nen. Thanpui chuan, Awle awle boss ka lum nghal ang ti sawk sawkin an nui tlang zui ham ham a. Chance in lo ngah tawh tho, chance ka pe vel peih lo che u nia tiin a cigarette a pak zui ham ham a. Thanpui, sawma zin tur i phal mai hi mak ka ti, i la hre chiang lo va ni tiin bul a tan leh ta. Ka veng hneh em mai a, a ler san ngam lo mai mai che nih hi aw. Amahin an tla fal ang a, Kolasib tlang dung a la fang dawn zui. Chhe lo deuh deuh an tam bawk si, lo ngai reng mah rawh a rawn be khat raih mai ang che tiin a la nui duh thak lo leh nghal. Sawmkima lo inrawlh tum chu tawng khalh zung zungin kei chu ni ila ka kal ve khawp ang a tih mek lai chuan Thanpui chu nui san sanin Lal Jimmy ka bialpa hi maw ka ring tawk asin. Nang angin sawi kur ve duah lo mahse ka ring tawk em? Ka rin tawk ang chiah hian a awm bawk thin. Khati zawng kha chuan min chawk buai pha lo vang. Min phatsan dawn lo ang bawk hian kei pawh hian ka phatsan dawn lo. Ka duat chiang em tia Jimmy-a hmuh lai ngeia an kiss kher zawng. Jimmy-a uak der vel thawm chu a tha teh e. An han inzut der kual vel te chu Jimmy-a chuan ka ten lutuk Thanpui tikhan ti vel lo teh. A bu zawl awmna pawh a hre ve tawp lo vang a tih chuan a tawk a tawk tia Sawmkima chuan lo khapin Jimmy-a kam a kal leh dawn. Zahmawh sawi laklawh tawh chuan tawp chin a nei lo thin tih a hre chiang tawh tlat. In mangtha zuiin i hlupui erawh a la tawm rih e. Sawmkima pawh insiam vak ngai hek lo le. A pa chu be leh te tein A putea leh pi hlupui chungchang te chu sawipuiin an pafa chuan an inbe tui phian a. Pu Rochhunga pawh a thupui ngaiah lut leh tawhin, Taia, kum han thar se, palai tir chu a tha ka ti. Kum 30 i tling mai dawn. I fate pawm lova min liam tir mai chuan a dik hauh lo tiin a fapa chu a rawn nawr leh ta. Kan duh tawk tawh mai dawn em ni? a tih lai chuan Taia chu ka lo be ve tia a nu aw hriat chu nuihpui sukin Khawi ka lo be veng e, kan hmeichhiai chu an ti kher pek a. A nuin Taia i zin dawn em ni? Fimkhur rawh aw. Palai chu engtikah maw kan tirh dawn tia a rawn tlawnna avanga nui huk hukin Hei ka ruak lo a ti tlat mai an ti zauh pek a. Loud speaker ah a pan a lo dah chu niin, Taia tak tak em ni tia a pa rawn inrawlh aw a phurna lo lang chu nuihpui hak hakin, Ka pa, i fapa hi i laka ka thutiamah khan ka la ding nghet e. Ka nu tih der tum lai laia i lo awih zawk thin ni. Min lo tawngtai pui ula tia inthlahin a lukham chu a brush zuih ta hmak a. Hma vek vawkah Sawmkima pawh tho chhuakin ka thlah liam ang che tia a in a riak ve nghal Jimmy erawh a la hnar vir hle thung. Kolasib lama tlan liam nghalin chawhma dar 11ah Kolasib Diakkawn Hall-ah hun an hmang ang a. Chawhnu lamah Hospital vengah tiang chuan an programme chhawng deuh duahin Pu Nunmawia lah pakawm nuam zet zirna kawnga ama laina a tawp zir thleng ram hmangaihna avanga sawrkar hna pawh hnawl ngam kha a ni ve tlat. A thian tha te pawn nangmah maiin ram i siam tha lovang tia tawng elna pawh tawng mawlh mawlh mah se ka tum nge ruh sa ruh kei lo mi tha tak tak an awm. Party leader ka ni a, a lu atang hian ka siam tha thei em em ang tia tan khawh ve tlat a nihna hian Sawmkima pawh a hneh ber zawk a. Tunah pawh engmah hlawh nei lova zuih chat pawh a ni ve tlat. Enthuak phei chuan pa fa ni awm an ni tlat pek a. Kalkawngah lah politics lam an la sawi ri thak lo. Tony Daral te thawnthu ziah D-Rose ngaithlain an la tuipui em em zui leh nghal a. Beisei ai taka mipui an rawn punkhawm that danah Pu Nunmawia chuan boruak a nei teh dawn hauh lo tih a lang tlat. A hma tang tawh renga Sawmkima tel vena tur hre lawk an nihna chuan thalai a ko tha bawk nen. Hall mawi tawk vel lek a tira awm kha hun ser an hman zawh meuh chuan thalai rual rawn lut ṭuk ṭukin hall chu a te lam mah a ni tawh tlat. Sawmkima pawh an sawm ang a, ding chhuakin Pu Nunmawia ai mahin thawm a nei na rih zawng a ni e. Ka zai tan hmain thu tawi te sawi ka duh a, tia bul tanin a vei len em em HIV chungchangah bawk a pak kai leh ta. Khawpui in ni a, kan inlak khawpui nana ka duh loh em em chu sex hi a ni. Party worker duhawm tak tak te u, in Aizawl rawn kal bil lak hlim te hian khawl gal in kawp thin em? Chutiang mite vang chuan in lama lo nghak rengtu in nupui te tihsual nei ve miah lo ten he natna hi an lo kai thin asin. He thu hi ka rin thu maia ka sawi a ni lo. Kar khat zet zan lama ka thianpa taxi ka khalh chhawk laiin a tak ngeiin ka hmu asin. Tunah hian pa tam tak leh nu tam tak te u, hlauhthawnna in nei a nih chuan a tlai hmain in check up turin ka duh che u a ni. Ka thalai pui te u, kei hian virgin ngata nupui neih ka tum asin. Duh ni ila an rawn hnai ve, an rawn dawrh ve lo chauh chang pawh a awm ve e. Mahse, kei chu Pathian hnenah ka intiam tawh. Tin, insum thei ngang lo in awm a nih pawn ka dem lo che u. Sex hi chu thisena thawk a ni tlat pek a a tih lai chuan haw haw thawm a na teh e. A tawp berah chuan i insum thei ngang lo a nih pawhin condom hman hreh hauh suh ang che. Nula te u, pawng dawh ngawt zel suh u. Hmel tha taka thlan khura zawi zawia luhna a ni asin. Vanglai ngaia inkur mai loh nan leh in inchhirin ban a chen mai loh nan ka chah duh cheu a ni. Tin, ka rawn zui Pu Nunmawia hi kan ram enkawl tur hian ka ring tawk khawp mai. Ka sawi duah lo mai ang. Eng hla nge ni ang tiin a kuk zui raih a. Ama zai pawh hriat mang loh khawpa min phu bik lo tih hla ngei mai an hit zet zawng. Chibai tha mi pawh a dawng tam teh e. Pu Nunmawia pawh rawn ding zui ve nghalin kha kan zai thiam Sawmkima khan min rawn fak viau tak nang a, Mi chhuanawm leh fakawm ka ni lem lo va nia tia bul tanin kei hi thu tiam ve zut zut chi ka ni lo. Hei erawh ka tiam ang che u, ka beisei ang dinhmuna kan kai a nih chuan he district tan chauh ni lo, Zoram tan ka bei ang. Ka nunna hial pawn tuar dawn se ka tawlh lo vang. Ka dik lohna leh eiruk thil in lo hmu a nih ngai chuan ka hmaiah ngei hian chil in chhak dawn nia tia a thu an khar mai zawng. Chumi khami chu ka tihsak ang che u tia intiam kur dem dum te aiin hna a thawkna zawkin a lang tlat. Kolasib District chhung khaw hrang hrang te fan nan ni thum zet an hman hnu chuan Diakkawn yma in sum tuak nana concert tura ngen tak te a an ngenna vang chuan Sawmkima pawn aw a pawh ve ta nge nge a. Jimmy-a chu khawl vatin Sawmkiman a khawl atanga darkar hnih a liam awr tihah chuan Jimmy-a pawh Kolasib-ah a awm ve vang tawh. Rei tak inhmu tawh lo ang maia inkuah thuak thuakin concert an neihna tur hmun lam pan chuan an inzui chhuak ta thuai a. Community Hall tho kha a ni bawk a, mahse uluk zawka lo chei thain an phur tlan hmel viau bawk. Sawmkima te pawn chhuak leh chiah chuan an beisei phak loh thil an tawng ta tlat. Inrin hman pawh a ni lo. Nula sam buang, sap sawn ni awm tak hian rawn kuah thutin Sawmkima hmuiah tak chuan a la kiss zui leh nghal. Sawmkima chuan nam per dawrin kut a thlak deuh kher e. Jimmy-a hawi kual chu phun hlukin thanga ang tlat, video lo cover tu a awm tia um zui mai chu a tum nghal a. Sawmkima chuan lo dang thuaiin i um pha hman tawh chuang lo vang, Thanpui kha bial a, nangmah khan hrilhfiah lawk hmasa rawh, video an up har tawh lo vang. Lak lutuk nih hi ka hne tlat thin tia a nui zuih sang chu Jimmy-a chuan nasa zeta ner khum pah a Thanpui biak chu a rual nghal a. A nih ka dah e. Sawi nawn leh rawh tia Jimmy-a tawng lam chu hawiin a phone loudspeaker full volume ah ngei chuan Thanpuii chu rawn tawng hnip thaihin nupui hual min neih thu a sawi lan loh chuan ka lungawi mai mai lo vang. I lo hrilh dawn nia tiin a phone a off zui hmak a. Jimmy nui sung chu melh deuh kurin A har lo e, ka sawi chak zawng tak, nang angin midang melh kual zut zut chi ka nih loh hi. Ka va lawm tak em, Thanpui hian min ring tawk, kei lah hi zahpui awm khawp hian ka lo rinawm bawk si. Ti teh, hei, Pu Nunmawia khan ka lak duh tawh loh hnu ka room ah a lo dah si a, i inhnawh puar liah mai teh ang tiin an inkuah chhuak zui ta thuai a. Restaurant a an awm lai ngei chuan Nancy pawn rawn call nghal chatin video kha a rawn ti zui zat a. Jimmy pawh an inbiak zawh meuh chuan a thu tak ve hmel ta deuh. Kan man tir dawn nge kan ngawi tlang dawn? Kei ka ngaihdan chuan nangmah hawtu thil tih niin ka hre tlat nia tiin a ngawi zui vang vang a. Sawmkima chu ngawi datin, Thianpa, video kha siam ve zawk la, delete turin vau phawt mai teh, i sawi ang khan min hawtute thil tih a nih hmel a. Mahse, tunge ka hmelma chu ni ta ang? Ka bo va ni. Hmelma lian tak ka neih awm ka hre hauh lo tiin a chal a beng thak thak a. Jimmy-a chuan video up ve kher a ngai lo, a darh vek tawh tho tho. Chu ai chuan tiang khawpa i chhiatna duhtu leh tih hmingchhiat tumtu che hi hriat chhuah vat a tul zawk. Khang mite chungah khan awm an awm ngei ngei ang tia phone chu kheuh kual zung zungin ti kha ni mai alawm tia hawi chhuah pah chuan tui tih hmel zetin ei tur chu a ei zui mawlh mawlh a. Kha video tawi te khan awmzia nei lo nge a nei lutuk zawk. Concert na tur ticket reng a zo hma em mai. A vawikhat concert na a ni bawk nen Sawmkima pawn nuam a tiin a thu hma a nupui nei tep a nih thu leh thalai te a fuihna chuan awmzia a nei ngei ang le. Concert hlawhtling tak zawng a ni e. Yma hruaitute pawh an lawm ve ngang a niang, an hapui tawp lang langin an khi thaw reng mai. Eng angin nge kan insiam rem dawn le tiin an zui ham ham a. Nui duh map lo hian Jimmy chu ding chhuakin, Kan kalphungah hian hmun thuma thena hmun hnih hi kan lak thin dan chu nia, a tha mai lawm ni a rawn ti a. Uaime lam tan tih theih awm tawh hek lo. A tha lawm ban zeta tiin an sum chu an han siam rem zung zung a. Jimmy kuta hlan pah a lawmthu an sawi zawh hnu chuan Jimmy-a chu la ding rengin kan President kha lo ding lawk teh se a han ti a. A ngaihna hre lo zeta Jimmy melh chunga President ding chhuak hmel chu a nuihzatthlak lek lek zawk. Sawmkima nuihza insum hmel chu a khawngaihthlak lek lek tawh zawk a. Hmun thuma thena hmun hnih kan lak thin dan a nih rual rualin kan tih thin dan dang leh ah chuan kan pe vek mai thin a tia an nui hui mai zawng. Uaime President ber chu mak ti leh a ngaihna hriat loh hmel zeta lo hawi kualin Jimmy-a pawisa pek let chu a melh vak vak ringawt a. Sawmkima chuan, Pu Kung, tikhan la vek rawh, ka thiana kha a uang mai mai a nih kha. Yma member kan ni a, kan tih ve theih tawk a nih kha. Hei erawh ka ngen duh cheu, he thil hi pu chhuak lo se ka duh. Intih hming that leh thang that lak tum ang mai a, mahni thil tha tih puan zar vel hi ka duh dan a ni ve lo. Pathian khawngaihna zarah kan ei tur te zawng kan nei ve reng a nia. Hei thianpa, kam ding ka nei a, ka hmansak hiau hiau zel mai mawle tia nui var varin, A ni em em lo, hei tal hi tia pek let an tumna zawng zawng hnar vekin an President lawm lutuk phei chu sawi tur hre bawk si lo, a tawng hmang thiam lo chi a lo ni bawk nen. Sawmkima te thian dun chu a chi bei sek ringawt a. Zan pawh riak lovin a hla tham lo bawk a, kan let leh nghal mai ang tia inthlahin Aizawl lam pan tur chuan Jimmy car ah an chuang lut ta thuai a. Tluangtea tlan zelin Nancy chu i be ta em tia Sawmkima zawhna chu chhangin, Aw, be ta e. A zirlai zawh a duh thu kha a chhuan lam deuh nang a, a tang zo ta lo a nih kha. Nang i be fel tawh a mi tih vel sawi a titi zui bawrh bawrhin Kawnpuia Jimmy Pitei. Nu hmel tha zet, Pi Madiki thingpui lum sak te inkawi leh zuaiin zan a rei deuh tawh nang a, Aizawl lam pan tur chuan an inkhalh liam leh ta thuai a. Seat belt te kha hreng ve teh, ka tlan chak deuh duh a nia, tia Jimmy tawng thlah chu nuih sukin Kawnpui bus accident na an tih hmun chu melh zukin an lainat awm tak zet zet tia Sawmkima tawng thlah lam hawi a, Jimmy hawi ve leh zeuh hmel chu rawn danglam zawkin Thianpa, ka motor brake hi a awm tlat lo, i seat belt kha tiin a steering chu a vei kual zuih pawp a. Sawmkima zawk chuan, Thianpa, buai suh, hlauthawng miah suh, khulai ko min thar lam ber khu su tawp rawh, invuan nghet la tia lei min thar deuh a kawh lai tak chuan motor tlan chak tawh lutuk kawi zawr zawr chuan Ko pang hrut tawkin Jimmy-a'n a steering a vai kir leh hma chuan vanduai thlak takin kawngthlang lamah an liam hman ta. Ko sang tak ni lem lo mah se an speed a sang tawh em mai a, a thlawh a thlawk liam vawkin Sawmkima chuan, Thianpa, inlet la, i seat kha nghet takin kua rawh tia a au tuar rual chuan motor chu ri zui burin Jimmy-a windshield ke atanga a tla chhuak tur chu Sawmkima chuan thei leh thei lo hian na zeta pawt kir hrawkin an thing sut avanga ri bur chu a hriat hnuhnun ber a ni ta. Sawmkima phih letna avanga a motor hnung lama lut phei ta Jimmy pawh a motor in thing a sut rual chiah a, a motor chung tauh dawtin a nghawng ri tuar chu a hriat hnuhnun ber a ni ve ta. Thian dun inkawm ngeih em em, thuchhia tha engkim inhlan tawn thin te chu thisen nena inchiah piah nuai chunga motor sawi tawm chunga engmah hre lova mu zawi reng chung hian engchin nge an daih ang? Zankhua a hetianga an awm a nih ngat zawngin an nunna hian a tuar ngei ang le. Thanpui muhil lai chu a mang lamah Jimmy ruang a lo hmuh chian em avang leh chu ruang mittui tla zawih zawih a a en lai a, chiang zeta rawn meng avanga au zuih tuar tuarin a thu chhuak zuih hlawl a. Pi Hlupui pawh Thanpui room ah tlan lut nghal rawkin, Bawi, Bawi, enge ni ta? tia light on chu rual nghalin, Thanpui pawn a ni chu lo kua let thlawpin chhuak em em mai a tapin a insut zui hlawp hlawp a. Bawihte, mumang tha lo i mang em ni? Engmah hlauh tur a awm lo va nia ti sep sep chunga Thanpui hnungzang te chu ben sak thak thak pah a, thut hmun rem ve pah chuan a engfa ko nge Bawihi khatia nula pumpa ṭah tir vak mai che le tia a ni zawhna chu Ka ni i ka mumangah kha Jimmy-a kha thisen la kai hnuang chung hian an lo zalh a. Chutia ka en reng lai chuan a rawn meng thut alawm. Puih ngaiawm tak hian min rawn en bawk. Ka ngaih a tha miah lo tia sana en nghal pah chuan An lo thlen a hun daih tawh. Tinge min rawn khawl miah loh le? Kan khawl chhin teh ang tia kut khur der der chunga a phone la kangin Sawmkima number chu a dial zui zat a. A phone ri avanga harh zawk Sawmkima chu inthing zui na nain a kekawr chu harsa ti zet chuan a zen lui hram hram a. A lak hmain a tawp leh hman tlat. A luna tluk tluk leh a bek vel lum pap pap chhan chu a hre chiang khawp. Jimmy phone a rik leh mek lai chuan a harh chiang tulh tulh bawk a. Jimmy a ti a, a tawng chhuak mai thei tlat lo. A aw thian te te in a chil neih ang ang lem hram hram chunga Jimmy a tih leh chuan a ri chhuak ta hram. Jimmy phone rikna lam chu a tha neih sawm khawm hram hramin a thim hneh bawk nen fia lo zet hian Jimmy bungbu kut chu a hmu thei hram a. A thianpa chu a che miah lo. Hlauhthawnna chuan tuam nghal hlup hlupin amahna lam pawh a ngaihsak thei tawh lo. Jimmy, Jimmy, Zoliansang, harh rawh, harh rawh tiin a vin zui tuar tuar a. Ama phone a rik leh takah chuan a phawrh chhuak sa tawh bawk a, a pick up zui ta thuai a. Thanpui chu chhangin an accident dan tlangpui leh ngaihtuahawm an nih loh thu chu a sawi zui mawlh mawlh a. An inbiak zawh ruala chet an la leh zeuh chu a pawi ta. An motor chu che leh hrutin muang changa tawlh ruai ruaiin a inlet zui leh thawk thawk a. Vawi nga vel a in leh thawk thawk hnu chuan ri zui burin Sawmkima pawn a tha tawp a, a vawn tlat. Motor steering a va ban tlat chu la hum chang changin a mit zui deuh sulh sulh a. A hmaa a ngaihthat loh rukna chu a dik ngei em tih fiah nan a ke chu tih chet a tum zui thuai a. A ke lam chuan na hre lo nia a hriatna kha a dik tlat. Na hre lo mai a ni lo, a che thei lo tel tlat a ni. An motor lo dangtu thing awn deuh salh a hriat ruala harh zawkin ka thei tur a ni tih leh vah chhuah tuma tan khawh nghalin thlan leh thisen bawl ṭuam ṭuam karah a kut chiah a hmang thei bawk si. Zan thim hnuai a nih hi lehlamah chuan an van nei mah zawk. Fit sawm chauh pawh a tawlh leh a nih ngat chuan khamah an liam tawh ngei ang. Harsa zeta vak chhuakin chau thei ka ni lo, thi dang thei ka ni lo tiin a kut hmanga vak kual zel chung chuan Jimmy motor chhunga la tang tlat lam pan chuan a vak kual zui leh mawp mawp a. A thlang lam atanga lak chhuah tum chi a ni lo, motor hi a che leh tan tlat. A kawngna tur ut ut pawh ngaihsak hman a ni lo. Then sawk sawk chunga vak kualin Jimmy-a tan tlatna kawngkhar hnung lam chu a pawt ri zui hrawk hrawk a. Motor a tawlh tan mek lai chuan Jimmy-a ke rek tawn tawnah chuan a vuan ve hman chiah. A hnuk chhuak hman ta tlat lo.